Thilmak Lorkhom episode 48 Thilmak le dangdai mu chuate pangana Malta thliarkar Thilmak Malta thliarkar le gozo thliarkar muna hian thil danglam tak mai mu tur oma heng thliarkara lunga te hian thui tak tak ngil tak maya in rin thuk tak hi sangtel te meu mai mu turom tlat mai ani heng thil thuk taka in rin ruak mai hi man lai rei to takami ani ti achianga mi thiam te point angai na an shalo khop maya heng rin then khat te phei chu azola in rin tlang zelin khama te a in rin thazela tui chung thlenga in rin hi mu tur om ani tu siam le engwanga siam nge ti hi an la hlei theilo ani heng ziarang mak tak tak te hi thliarkar lunga te chuan a in rin khurduk maya ngil taka in rin in a in zompet put maya heng hi misra gar il kabir anti malta kham pakhata phei chuan anasa hle maya an rin dan chuan heng in rin hi man laya in kalpona chikhat rel kong veang dewa an siam ni in an ngai ni heng hi mihring siam nge ni rin ani a atlang puin thlur hnia in rin khuar ani deuh zela athu zong hi centimeter pariat atanga sompanga te ani tlang puya chen khate ro chu centimeter somru ka thuk te oma chen khat phei chu meter chan ve thuk te po a om chu wang chuan lir thei konga tan chuan a thuk ma ma arin ani le loi box si ani hetiang deuh tho hi Italy Greece Turkey Spain le ramdanga te po mu ani thina ma se ani chu lir thei atana an man ti chian ani hloma lunglak na hmuna te an siam hlom thina ni Malta mun bi ka mi ero hi chu adang deuh tlat maya a then te chu kham panga in rin te ani a tin hetiang zia rang thuk le sei tak tak ang hi chu an la mungai chi alo ni in an soi ani palina UFO niangai man lai zia ka chuang te kumbi si sangkhat zali somli kha UFO an huna record upaber hai chu ani a chu Egypt pharaoh hun lai an zi ani tun nai chau ni lo man lai po khan UFO niangai an hu thu in ziana sang Greek mi te Roman te Indian te Chinese te le nam sang alom to thina an mudan le an thil mu hi chiang takin engma hriat lei thei ani to lo ani chiang taka UFO an chuina ma saber chu kum sang khat zani somthum panga khani in Japan chuan heng UFO le alien te hi an lo chui ve chiam to a tuna ero chuan khang hun laia an lo chuina tele man laia khoi emo a an lo zia te bak mu tur om to lova an zia ho ero hi chu phua chop ni in alang lova khang hun lai khan UFO an lo mu tak ni turangai thei ni in an zia ka hian om tlat hlom ani pathumna mi pakhat tawretami hepa chanchin hi man deuh khan alar hle a kumsang kha zakwa somnga pali July khan mi pakhat chu Haneda Airport Tokyo International Airport anti boka chuan aron lang hlol maya an soidan chuan hepa hi mingo ni in khabe mul te po aneya atong man ber chu French ani a mase Japanese tele tong dang po athiam nual ani soidan chin hi oma pakhat jok chu hepa hian a passport chu ron phorin airport a thokten an han en chuan thilmak danglam tak mai an theta a passport chu siam chop ang lo hle maya mase he passport an siam na ram ming hi tauret ni na in ziaka tauret ram hi an hrengai lova tin om ngai lo hrim bawani pakhat le zoka chuan ama hian tauret ram atanga ron kalani ti asoya immigration officer chuan a oi lova a chan chu ram chu a om miau lo awangin ti chuan a passport chu aron phorta ni anti ti chuan hepa hian immigration officer te hna chuan tauret ram a om thu tele tauret chu France le Spain in kara a om thu asoya Andorra area chunga a om thu le kumsang khat chuang he ram hi a om to thu asoina samai ni ti chuan ril hlel thu hla he khwalzin pa hi an man taringot maya thil zofia belle turti in airport bula hotela an khungta ani ti chuan veng turin mi pahni anda he room hi an veng ta chara ma se zinga officer ten he khwalzin pa hi thu zo belle tura an han lut chu alom tareng reng lo ani anu ma mu turom to mi alova a documents te zong po alo bo veka tlan chuan nu ma eng ma mu ani box si lova ti chuan tun thlengin he khwalzin pa chanchin hi chui chua ani talova tauret ram chu an theta chuang lowani rindan then khata chuan he pa hi khovel dangami ni ngai ten oma chu a khowela chuan tauret chu a om nge ni ringin
eng tinamokan khovela hian aron lut fu ni ringte an oma then khatero chuan time traveler ani an ngai bok ani pahni na dinosaurs tenen kan lo cheng ho rengem kumsang kha zakwa somli pali khan German dor kai pakhat Valdemar Jus Rut chuan avam baro mun Guana Jato Mexico a sakora chuan lai chuan thillem mak tak tak mai hi a mu chuak lol maya a soidan chuan heng thillem te hi sing thum chuang lai mai a mu chuak ani heng milem siama te hian mak tak mai in dinosaurs le mishing chen ho na nia ngai thei in ker mu tur a hloma tin thil dang mak tak tak UFO lamte mizo tonga thleng thlok thei kan ti mai ang chi te po chu heng lema hian hu tur awmani heng milem an hu te hi eng tiklai mi nge hriat chi anilawa mi bum nana an siam chop mai mai ani ring te po an om ani then khat heng lam zir mi te soidan po ai nang lo nuaya a thenin man lai khan mishing than khat te le dinosaurs te hi an lo cheng ho nge ti chiang tu ani an ti a a thenaro chuan alien hian man lai in dinosaurs te hun lai hian an local to anga chung mi te chuan heng lem te hi an lo hnut chi ani ngai te pon om bokani kum sangha zakwa som rup pakwa le sangha zakwa som sari pani khan heng lem te hi au pat zong an chut na chuan kum sangli zanga vel dayami to an tia mase sangha zakwa som sari pariat vela an en that le chuan kum sangha zakwa som thum chho vela siam chau ani thu an soi vele boka chuwang chuan a eng ber hinge dignita hriat po har khop mai pakhat na Fiji mermaid chanchin chu United States a July kum sang khazariat somli pani khan aron lar hluai meya he mermaid thi English mi Dr. J Griffin in ti chuan New York US a aron kengani ti chuan Dr. J Griffin an mermaid Fiji thliar kara aman aron keng ti thom an hriat chuan chanchin bumi tele mi sang chuan Griffin a thlen na hotel anon pan sup maya athil ron hon chu en an deal na sa ani ti chuan an en tura an ron phor chu maktiin atak nge nia an ngai ani ti chuan Fiji mermaid an ti tak mai chu kumsang khazariat somli pani khan PT Barnum chuan Barnum's American Museum New York a chhop chuak tarup maya en tuanga hle ani ma se anua chuan he Fiji mermaid an ti mai hi alem ti an hre chuak ta a kong chin chung lam hi zong te niin among lam chu sanghamong lam nen an thui zomani ti an hre chuak ta ni Dr. J Griffin in ti po chu a ming tak chu Levi Layman alo ni a PT Barnum hnuai thok alo ni rengani he mermaid anga an ngai hi Japana an siam ni in kumsang khazariat som velami alo ni to a heng hun lai hian Japanami sanghaman tu te chuan an hnam dana alo nein hetiang hian ran le sangha alowin zom tir thin alo ni Barnum mermaid hi kangmaya kangral ni soi ni a mase then kha chuan he mermaid hi an chan him hana khoyai ma chuan an da tha ani an ti ve thung ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya